Lai Autonomous District Council inthlan vote chhiar zawh takah party mala sorkarna siam thei an awm loh avangin vawiin thlengin party hrang hrangte an la indawr tawn kual mek zel a. Zpm leh Congress party chu indawr thuk ber nia sawi niin an indawrna erawh zpm party thuneitu sang PAC in a ngaihtuah phawt a la tul dawn tih MDC thenkhat ten an sawi a. Mnf MDC thenkhatte chuan inthlan zawh atang khan Congress party chuan zpm lam an hawisa tawh hrim hrim a, thawhhona thuthlung bawhchhia a an puhna pawh chhuan lam fahrah mai mai niin an sawi. Tarlan tawh angin Lai Autonomous District Council inthlana vote tla te hi nimin piah December nikua khan chhiar niin party mala sorkarna siam thei an awm lo a, party hrang hrang te inngaichang tawn mekin Vawiin thlengin sorkarna siam tura thawk ho thei an la awm lova, MDC-a thlantlin thenkhat te chuan LADC-a sorkarna siam tur hian zpm leh Congress party te an indawr thu sawiin thuchiang tak erawh an la neih theih bik loh thu an sawi a. Zpm General Headquarters Aizawl atanga Lawngtlai thutchilhtute chuan vawiin khan Lawngtlai an chhuahsan thu leh Congress party nena an indawrna te chu an party thuneitu sang PAC-ah an thlen chhawng leh dawn nia suiin zpm PAC in rem a ti nih chuan LADC-ah zpm leh Congress party thawk hoin sorkarna an siam thei dawn niin an sawi. Hetih lai hian Lai District Congress Committee chuan inthlan hmaa mnf District Headquarters Lawngtlai nena thawhhona thuthlung an ziah chu nizan khan an tihtawp thu mnf District Headquarters Lawngtlai President hnenah lehkha an thawn. Mnf District Headquarters Lawngtlai leh Lai District Congress Committee hian November ni sawm sanghnih 25 khan Lai DCC President Room-ah joint meeting neiin kumina LADC inthlanpuiah thawhho ni se tiin lungrual takin a rel a. An thurel ang hian thawhhona thuthlung ziakin thawhhona thuthlung an ziah ang chuan MDC bial hrang hrangah Congress Party-in official candidate an dah lohna bialah chuan mnf candidate an pui ang a. Mnf ten candidate an neih lohna bialah chuan mnf ten Congress party puiin hemi bakah hian sorkarna siam chungchangah pawh thawhho zel an tum thu an ziak a. Heng an inremna te hi mnf leh Congress party chuan an ngai thu tak hle tih suiin hengtiang ang bialah reng reng chuan theihtawp chhuah intanpui tawn turin Congress leh mnf party mite an ngen a. Thawhhona thuthlung an ziakah hian mnf District Headquarters Lawngtlai aiawhin Pu Si Lalsawm Zuala, an party Vice President leh Lai DCC aiawhin an party Vice President Pu Si Kap Zauva ten hming an ziak a ni. He thawhhona thuthlung an tihtawp chungchanga Lai DCC in mnf District Headquarters President hnena lehkha a thawnah heti hian a ziak a. Election zawh hnuah pawh thawkho zel tura kan inngaih laiin kan beisei leh rin loh tak maiin kan thawhhona tichhe thei zawnga hmalakna a awm avangin Lai District Congress Committee chuan a ngaithu tak hle a. Hetiang a lo nih takah chuan kan hma lam zelah pawh Congress Party tan thil hlauhthawn awm tak a nih avangin tun atan chuan thawhhona hi Lai DCC Political Affairs Committee meeting chuan tihtawp ni se tiin a lo rel a. Chuvangin, vawiin atang hian kan thawhhona chu kan ti tawp ta a ni tih kan hriat tir a che, an ti a. Thawhhona an tih tawp chhan chu mnf ex-MLA zinga miin zpm Legislature Party Leader Pu T Zakunga MDC hnenah House Leader CEM ni turin leh Executive Member post nga lai mai pek a lo tiam vang leh mnf mla ni mekin Bungtlang South Congress Block President hnenah Congress MDC ni lai Pu Primo Kanti, M Kawnpui bial MDC chu lo thlem chhuak a, mnf party zawm tura hma a lo lak avangin tih an ziak bawk a ni. Kan thudawnna in a sawi danin Congress party in thawhhona an tihtawp chungchangah hian mnf District Headquarters Lawngtlaia hruaitu pakhat chuan Congress party in an thawhhona bawhchhia a, mnf party a puhna chu chhuan lam fahrah mai mai niin a sawi a. LADC inthlan zawh atang khan Congress party chuan zpm lam an hawi nghal sa tawh hrim hrim nia sawiin thawhhona thuthlung an lo ziah tawh chu a bawhchhetu atan an duh loh avangin state-a mnf Vice President pawhin sorkarna an siam ho thei dawn em tia a dawr thu leh chhuan lam hrang hrang hmanga an ti khawtlai zel thu an sawi a. Chhuan lam tur awm miah lo pawh ni se Congress party chuan mnf thawhhopui an tum lo hrim hrim nia sawiin Thawhhona an tih tawp chhan chhuan lam ang chu sawi ve duh ni se sawi tur tam tak an hre ve tho niin a sawi bawk. Tarlan tawh angin LADC inthlan neih zawh takah khan bial la hnem ber mnf party in bial riat an la a, INC in bial sarih la in zpm in bial ruk an lak bakah bjp leh Independent atanga thlantlin mi pahnih ve ve awmin sorkarna siam thei tura bial lak ngai zat bial 13 chu party mala la thei an awm loh avangin LADC ah sorkar inchawm coalition sorkar awm ngei ngei a tul dawn a ni. Zoen since 1973.